Kum 1956 khan France puk lut mite chuan world record siamin lei hnuaiah meter 1000 a thuk an lut a, heta tang hian record hrang hrang te siam chho zel a ni a, tuna kan hriat theih china puk thuk ber chu feet 728 a thuk a ni a, heng pukah te hian lungkhawk rawk tak tak awmin hmun hlauhawm leh nunna chan mai theihna te an ni hlawm. Puk lut miten an hmuh theih leh an hma zawn a, mi chu an luh chhuah ve reng bawk a, heng pukah te hian thil tam tak hriat chhuah a zir chhuah tur te a awm bawk a, tun tumah hian khawvela puk thuk leh hlauhawm ber ber te kan inho dawn a ni. Cave of the Hanging Serpents. He puk hi rul thahnem tak ten ruai an hreh thinna hmun a ni a, Cantimo khawbul South Mexico hmuna awm a ni a, bak an tam em avang hian bak puk te pawh an ti ve bawk. Kum tinin he puk hian mite hriat a hlawh telh telh a, kum khatah mi 300 velin an tlawh ziah anga chhut a ni a, heng khualzin te thil hmuh chak ber chu a puk chhunga rul te chetla lai leh a bang vela bak an ei lai vel hmuh a ni a. He hmunah hian yellow red rat snake an tih te chu tam tak awmin chung ho chu an kua atanga rawn inkhai thlain a sir vela bak awm ho chu an rawn chuk ta thin a. Vanei thlak takin heng rul te hian tur an pai lo hlauh a, hemi avang hian khualzin te pawh hi an ngam pat phah bawk a, puk thim tak chhunga rulin bak a ei lai an duh te anih chuan pan ve chi a ni ang. Veryovkina Cave. He puk hi tuna puk hmuh chhuah tawh zingah chuan a thuk ber nia hriat a ni a, Akbizia, Northwest Georgia hmuna awm niin feet 728 laia thuk a ni a, a sei zawng pawh hi kilometre 13 leh chanve zet a ni. Russian puk lut thiam rual Pavel Demidolfina hoin lei hnuaia he puk hi luh chhuah a ni a. He puk thuk zawng hi Burj Khalifa building leh Empire State Building belhkhawm ang vel zet a ni a, hetianga thukah hi chuan luh thuk pauh leh a thim telh telh a, a nel awm loh telh telh dawn tih chu thil chiang sa a ni a. Eng tha tak nen lo phei chuan luh chi a ni lo tih chu sawi kher ngai lo a, thil chiang sa a ni awm e. Hemi bakah hian a puk hnuaia tuitling te hi a vawt hle bawk a. Chuvang chuan intih huh palh hi thil hlauhawm tak a ni a, a lut tur te pawh hian waterproof kawr an ha tlangpui thin a ni. Cave of Altamira. Puk te hi hmun tangkai tak an ni a, microbes, minerals leh bacteria tam tak damdawi lam thiamna lama min pui thei te hmuh chhuahna hmun leh zirchianna hmun te an ni a, kan khawvel hun kal tawh zirchianna hmun hlu tak leh pawimawh tak an ni bawk a, ramsa leh nungcha danglam deuh deuh te pawh heng pukah te hian hmuh an ni ve thin bawk a. Chung zinga pakhat chu anaconda feet 33 a sei a ni a, 2016 khan Altamira hmun North Brazil ah chuan rul lian tak mai hmuh a ni a, he rul lian hi kg 400 vel zeta rit a ni a. He rul hi khawvela rul an man tuah chuan a lian ber ni a hriat a ni a, a bul hnaia hnathawk ten he rul hi an lo hmu a, puk chhungah hian a lo khawsa thin a ni. Aliso Cave. USA ah khuan he Ellison Cave an tih hi a awm a, he hmun pawh hi khawvela puk thuk leh hlauhawm ber pawl a ni a, he puk chhungah hian hmun mak danglam tak awmin a hmun hming hi Fantastic Pit tih a hriat lar a ni a. Hetia Fantastic an tih hi ropui lam aiin hlauhawm lam rawng a kai lek lek zawk a, USA a puk thuk ber a ni a. He puk lut tur hian a hmasain Picara Mountain an tih chu lawn chhuah phawt a ngai a, chumi hnuah chuan a puk luhna lo awmin puk thim takah chuan an lut thla thin a, puk tehna deuh te paltlang a nih hnuah a puk tak hi an zu thleng thla ta a, mel 12 vela thuk a ni a. Fantastic Pit an tih lai hi vertical depth an tih ang chi niin thlalaka kan hmuh ang hian a bir thla pawp lai hi feet 586 vela thuk a ni a, Statue of Liberty pahnih ang vel hen a ni. Cueva de los Aviones, Cave of the Aircraft. Rul lian tak tak te kha puka luh chhan tlak a ni lo mai thei a, mahsela hmanlai thil hlui hmuhna tur a nih erawh chuan tlemin a dan a danglam deuh mai thei a. Chutiang chu he Cueva de las Aviones, Cave of the Aircraft, an tih puk chhung awm dan chu a ni a. Cartagena hmun, Spain chhim chhak lama awm a ni a. Hemi chhunga thil hlui awmte hi Neanderthal kan tih ho kum BC 10,000 sanga vela mite sul hnu nia hriat a ni a. Henga incheina te hi ruh ro te, ha te, ramsa ruh bakah lungmawi hmangtea siam a ni a. He puk chhungah hian lui leh tui te pawh a luang tlang bawk a, heng thil hlui panna kawngah hian adventure nuam tak a awm tel thei a, che sual mai theihna hmun lungkhawk rawk leh nal tak tak a tam awangin fimkhur erawh a ngai ve hle thung. Chumi bakah chuan lui lam chi leh sangha chi hrang hrang hmuh tur a awm bawk a, tui kep te leh lungmawi awmin he puk chhunga incheina leh thil hlui awm te hi mihring ten incheinana an lo hman tawh thin hlui ber ber pawl ni a ngaih a ni. Waitomo Glowworm Cave. He Waitomo Glowworm Cave hi New Zealand rama awm a ni ve thung a, he puk chhungah hian a hming put chhan ber Waitomo Glowworm an tih ang chi hi hmuh tur a tam hle a. Khualzin te pawhina an tlawhna sat tak hmun a ni a, he Waitomo tih hi Maori tawng niin Wai tih hi tui tihna a ni a, Tomo tih hi khuar emaw kua emaw tihna a ni thung. Heng rannung te hi an mawiin an en theih awang hian lawm pawh an hlawh hle a, hetia an en theih chhan hi bioluminescence bacteria tam tak heng larvae ah te hian an awm vang a ni a. A puk chhunga lut tawh te chu arsi tam tak kara leng ang maiin a inngaih tir thei a, vanneih thlak takin heng bacteria te hi mihring tan an hlauhawm lem loh bawk a, mahsela pangang leh hetiang ang chi ngaina lem lo tan chuan heng glowworm te hi an nel awm vak lo theih bawk. A chhan chu an tam hle si a. Krubera Cave. He Krubera Cave hi Abkhazia, Georgia hmuna awm a ni a, tlang ram chhengchhe tak kara puk awm niin a puk lan dan a dangdai awang leh a thuk awang hian puk lut mi te chu a thuk dan hriat tumin an lut ta zel a. Puk lut mi 56 te ram pasarih atanga local khawm chuan karli zet he puk luh chhuah tumin expenditure hlauhawm tak chu an kalpui ta a. Puk thim tak leh tui vawt vin tak fit sawm chuanga thuk te chu an pal tlang reng a, engpawh thleng sila a tawp thlen chu an tum tlat a ni. Sergio Garcia de la Vega an tih an zinga pakhat chuan waterproof kawr a hak te chu a pawh fer fur thu a sawi a, heng te awang hian a kut leh a ke te pawh chuan ni khua a hriat loh hial thu a sawi a ni. Karli zet hun an hman hnu chuan Sergio leh a thian te chuan he puk fit 6,124 a thui hi an luh chhuah ta a, a hun laia puk thuk ber a ni bawk a, tunah pawh hian khawvela puk thuk ber dawttu a la ni. Caves of Slovenia, Croatia. He puk mawngah hian rannung danglam tak upa thei miah lo nia an sawi a hming awm salamander an tih hi a awm a. Tui hnuaia chenga thaw thei a ni a, he rannung hi mittel niin thenkhat chuan a vun rawng mak tak awang hian human fish tih te pawhin an lo sawi bawk a. Hetianga puk mawnga a awm rei tawh awang hian thil dang dang hriat theihna a neih belh bawk a, electric lam chi reng reng pawh hi awlsam takin a hriat theihna a nei a ni. Kum 16 a niin chi thlah thei turin a puitling chauh a, hemi hnuah erawh hi chuan thang tawh miah lovin kum za chuang chu a dam chhun zawm ta a ni. Hetiang ramsa hi belh chiang chang te kan nei anih chuan he pukah hian kal mai chi a ni. Cave of the Crystal. Puk chhungah pawh hian thil mawi leh hlu tak tak te a inphum ru ve fo a, hei hi Cave of the Crystal an tih Mexico rama mi a ni a, lei atanga fit 10,000 vela thuka awm niin hetiang crystal ang chi hi tam tak he hmunah hian a awm a. Scientist ten an zir chianna ah chuan Eurobacteria singa vel zet chu heng crystal ah te hian an nung a, heng crystal hi an tan inthlah chhawnna hmun tha tak a ni niin an sawi. Hmun thenkhat laiah phei chuan heng crystal te hi ban lian tak tak ang te pawhin an lang thei a, mihring te aia a let tam taka lian te pawh a awm teuh a, a sei ber hi fit 39 zeta sang a ni a. Cave of El Castillo. He Cape of El Castillo ah hian puk chhawng tam tak luh chhuah tur a awm a, archaeologist ten kum 1903 a an hmuh chhuah kha a ni a. Heng puk chhungah te hian lemziak cave painting kan tih ang chi hmanlai ami hmuh tur tam tak a awm a. Heng lemziak te hi hmasang hun rei tawh taka an chei leh an ziah te ni ngeia hriat a ni hlawm a, kum 4000 vel zeta upa te ni a ngaih an ni hlawm. Hmasang thil tam tak hriltu ni a ngaih a ni a, fossils bakah sakhuana lam lehkha thlengin he hmunah hian hmuh tur a awm a. 1903 a an zir chian tum khan Apache ho sul hnu leh hnam dang lo cheng tawh te hnuhma hmuh tur tam tak leh zir tur an hmu bawk a. He puk hi Spain rama awm niin Cantabria ram biala awm a ni a, meter 20 vela thuk a ni. Aw le kha kha tun tuma kan inho theih te an ni a, entu chungah lawm thu ka sawi e.